ole ko chanela ka lo lom le veka cheu tun chuma kan thlir ho tur chu kum sang ni som ni panhia ti chhuah Otodokemono ti movie ani he movie ya achang tupa yamabe takuya lo langa kumsom ni pasaria upa ni in Tokyo wa apartment te takte ya achenga anu poyu kari ne na chengin an khosave bek beka takuya hi web designer ni in na te thokin ina chon ni lengin hun mangmai thina project sang sanga te chuan atha seng thina ni chuti mek lain annu yu kari ve thung ero nurse ni in damdoi ina hun mangdeu renga tai tak taka a ho chang po om fo mai chutiang chu andin munani awang chuan annun dan chu in anglo hle in pakhata chuareng lain pakhat ina om ve reng thunga san khat chu takuya a project a boy hle lai chuan yukari po alo ho ve chi a ti chon yukari chu chaw hle in ril tram hle boka aril tram thu te chu soin ma se takuya chon engma ei tur alo bot sei man lo awang chuan yukari po chu alo thin rim hle a takuya in anu pui thin rim hle mu chuan ei tur ngai tua vat tumin delivery app alo man fo to thina tang chuan ei tur cha atum ta a ma se application an hon che chuan thil cha tam em wanga ama aya delivery a rei tur thu aron soya an man mo to awang chuan application dang te chu zong kwalin ta chon apps pakhat Otodokemono ti chu muta a second ni chung lekin aron thleng thei a in ti wang chuan amita langhal hle ani ma se an ngai to chian chuan thil oi om lo le thil thei lo ani chu ringin ma se anu pui chu aril tram to em wang le ron bei thut du mela put to wang chuan chu apps chu man chin tumta a te chon cheese burger pani cha in aman pa nga yang tho chu ania ma se a delivery charge chu to hle in yen sariat lai ani thung ma se ei turan du to em awang chuan cha ta thawin a cha zo nu deuh maya chuan doorbell chu aron ringa la kongka avahon chuan delivery kal mail thatak lo lutin until cha chu parcel hian aron keng boka Otodokemono ho lukhum sing alo khum bok chu vele takuya chuan makti ta hle in aron kal suala ni le ni lo te chu alo zota ma se chu nu chuan engma soilovin parcel pek nuwa akal vele maya sin to dea chuan takuya chuan burger te chu lo en chiang velin makati tul maya an hnim kol vel nu chon burger chu atak takani ti hria in an thil cha nge ani ti po hrengal boka choti lai tak chuan yukari in bol zo po lo chuak che in ei tur lo thleng to ti amu chuan a phur hle a chu vele takuya chuan second ni chung leka aron thlen thu lo shrilin mase yukari chuan aron thlen ma je a soi warna mai tura lo ngai saka ti chon burger ti chu ein an rin ai chuan a lo tui ta phiana nakin dewa chuan yukari chuan adan ngai te bokin facial alo tile a ta chuan a moisturizer a zo to ti chu muin chu vele takuya chunga bok chu na chuan le ta a achan chu takuya chu ina omzok ani wanga engkim buai pui tu ani zok wanga ni takuya in chung thile long ngai sak lo thin em wang chuan hauna sa hle boka chuti anin haulai vel tak chuan takuya ngai to na a chuan engemo aron load soka application mu chhuah thara chon moisturizer ti a type ta a wa nei thak taka lo om hlowin takuya chon a cha tanghal boka chu vele ama ang chi a doorbell ron rile ngalin mei chengai bok khan ron deliver le boka chu thil thleng lo hu ve reng tu yukari chon a pasal thu soi chu atitak takani ti hrethiamin makati ve ta hle a an application mu chhuah thar chu en chin zel chak ta hle in nitin chuan thil sang sang an cha ta sut suta in chung bungrole ei tur chu cha kwal ta zelin hun po an liam le deuh chuan chu Otodokemono app sa chuan anin ngat ani deuh ber to a ti chuan cha chho ta zelin nikhat chu sa an cha tum hian sa lo thleng chu beef and peace American steakhouse dai atanga lo thlekani ti an sheta a an makti chu chutiang restaurant japana mu tura om lo wang le mun hlat ta atanga lo kalani wang chu ani chu ta tang chuan takuya te nu pa chuan khovel mun sang mi po an cha thei ti an sheta a chumin nuwa thil makle dangdai tak cha te chu tumin
ama sabera tat yen makta duai khat lai chu poisa faya cha antum ta a mase delivery charge chu makta duai khat le zariat man lai alo nia thil dang an han en kwal chu an error in ti in chumin nuwa teleport thaina kong kharte chu an chuluta mase chu apps chu an alo mu zo lo ti chuan an li sami chu chuluta zelin mu reng reng chu anei lova chumin nuwa yu kare chon ngai dan mak deuh mai nein ahma kuma takuya in nei zung bun alo ti bo to chu a chulut le ta a an mak ti hle turin mu takhi amai aman te chu tlom hle in delivery charge yen zaria che chu an choya nga yani ti chon chu app sina ati thei te chu shet bel zelin until ti bo te po an cha chuak le thei ti te chu an shele ta a until nei sa ani phei chu an delivery charge ti lo chu mana nei lo shim shim bokani ti chon nga khomong lovin yu kare chuan a cha ta nga la chu vele mei chengai pok khan jung bun chu ron pe in ahma takuya ti bo che che chu alo ni nge ya an oi lo hial zok ti chon yu kare chuan kum som kalta a ui bo ta ming miyawo ti te chu chulut chinin chu apps chuan huta zel maya reilo te nuwa ron thleng le ngalin mase bom hian alo in peka ti chuan sam tak chunga bom chu hongin ta chuan ui bo ta ru vel te chu alo oma ti chuan yu kare chuan ui athi to ti po a she thiam ta ngal bokani mase yu kare chuan beidon mai alo tum hau lo ti chuan a ui la dam lai ngei chu chulut le in aron thlen chuan kum som kalta a om dan ngai ang chuan aron thlenga chu thil mu chuan takuya chuan mak ti hle in hun kal to ami po aron thleng thei ti te chu an she thiam le ta zela sin dot le chuan yu kare chu dam doi in lama omin ta chuan a dam lo pakhat sukamoto chu alo tlo meka chu dam lo chuan asana a mu zo lo ti po a she zoi ngal bokani ti chuan yu kare chuan thil om sia shilin dam doi ina aron lu tira sana anei lo thu te chu a shil fia sukamoto po alo in beng dai ve ta shama chumin nuwa yu kare chuan dam doi ina chhuah vele sana thar lei tur thu shilin mase chu chuan sukamoto chu alo ti thin rim sek maya achan chu asana bo chu anu pui thita pek ni in ama shiat ringna ani wangani chu thu an shiat chuan yu kare chuan in anu thita sa ori chu she chuak sokin anu hian adu thu sam chu afanu pasal nei lai mu man ania mase anu rei vak lova athi ta ka wang chuan adu thu sam ati pui thin sakman talawade chumi san chuan yu kare chu lung che hle in phone application na chuan anu la dam lai ngei chu a chulut le ta a chu takuya pon lo mu ve in alo hlau thong hle yu kare chu top fat tura ti in thina chu an ti dang lam lo a that zok thu a shil boka mase yu kare chu mei chelu lul ve tak ni in athil ti lai chu a top pha chuang lova ti chon titlang luin amana tan chon million za somruk pasari zet an se nanga ya mase cha atum chuan a thei ta ho lo achan chu apps chuan a nei tu te poisa nei zat aya man to ani chuan ati thleng ngai lo ani atuka chuan takuya chuan in internet a baseball player dar takin nupuya nei chungchang chu chiar fu a chu vele chu baseball star pa ming chu app sa chuan chulut ngalin billion 3.7 vel tawalo nia ti chuan takuya chuan thil omsia she thiamin chu app sa mishing man reng chu andam chunga an tho chhuah zat zel ani ti chu aman thiam tabok ani chuti mek lain yu kare po anu amu thei tak lo awang chuan she omalo ti ve hle a chumin nuwa apasal takuya chu va bia in an apps chu manadu to lo thuwa va shilta a takuya po chuan pasal thatak le an du apiang nei thei an ni don lo ti shema se alo rem ti ve ta a ti chuan thatam vak lo an liam le chuan takuya te nu pa po an undan pa nga ya let le to in an lo kho sa ve bek beka nikhat chu takuya chuan anu pui yu kare chu cinema endun tur chuan alo ngak meka ti chuan rei ti ta hle in yu kare chu a kol ta a yu kare chuan dam doi in atanga a ho chia thu lo shilin takuya po chuan nga thei to ngang lo awang chuan a phone phorin apps box chu mang le ta a ta chuan anu pui ming chu a chulut ta a maktak main manalo nei hau lo mai delivery charge chu alo omani makte taka ngai tu neu dewin jungbun po athlona an cha the kha she chuakin tiang che khan yu kare chu anupuya ni wanga athlona ni ti chu a she thiam ta a ti chuan rang tak maya yu kare chu cha ngalin
mit khap kar chung lekin anu pui chuan in a ron thleng ngala chuta tang phei chuan an ep sin thilati thei sia chu shet bel zelin an hmang le tanta a yukari an ha tanga ho don a piang chuan rel to tak taka a chuan ngai lo chuan an in cha ho ta sia a chu mai baka chu tiang chia chuan chol ta chu hmang thinin zin veiwa na man tam tak an chen lo pha thin ani chumi hnu chuan an nun chu ol sam ta hle in nuam po an ti dun hle a ma song ai an in po ta bok ani sin dot le a chuan yukari chuan sukamoto sanabo chu lo cha chhuah sakin hawa pelet le ta a chu chuan a lo ti lom hle ti chuan sukamoto chuan pui theina an ai apianga pui tur chuan a in tiam ve ta boka chumi zan chuan takuya le yukari te chuan an in nei anniversary lo man lo tuma takuya chuan zanria tui hnai tak a lo bot sei sakani tun tuma chuan anu pui chu cha chhuah adu bik lova a chan chu lo surprise adu wangani ma se yukari alo ho har to em wang chuan rei ti to hle in a ko le ta a zanria tui tak alo bot sei sak thu a shil boka ma se yukari ero chuan friends restaurant a chu adu thu alo shila ti chuan an nu pa chuan in hau le in phone an da nu chuan takuya chuan anu pui chu a cha ta ngala chu tiang chen yukari chuan a hne na om turin na pasal chu alo cha ve chi abok ti chuan order chu metrual che in chu vele apps chuan khovel shana a shwai tun ta daya chu tai chu thim hle in kongkhar tam tak chu alo om boka ti chuan an pani chuan hlau thong ta hle in chu tai muna chhuah chu an tum ngal rum ruma ma se om sia om thei chuang lo chumi hnuwa takuya chuan a phone phorin ta chuan a thian pa in an in nei chamlom poin thu aron thon chu muin chu vele a thian pa chu a bengal vata ti chuan apps chu download ve vat tura ti in a ming chulut ngal tur chuan a dita a ma se a thian pa in order an me chia chuan poisa choi ngai chu million zani zet ni in takuya chu a cha chuak thei talova hetia amana san chan chu a thian pa nen chuan nei tu ni na anin nei ton lo ve ve wanga de ti chuan midang bek tur po chu she to chuang lovin cha chuak tu an om lo ani chuan kum khuain an tang don ani ti chuan chutlai hmuna chuan tang ta char charin thlathum chung set chu an tang to a an apps mang chuan an momo ang te chu cha chuak zelin an ui chu an lakir le to boka takuya chu an ngai web design lama chuan chuan le to in yukari ero nitin chhuah chu alo hne ve to ani ma na engma ti lo chuan om ve hle hle thunga midang an mu thei chun chu kha delivery gal kha ani deuh maya midang mail ero an mu le to lo chutlai hmuna kum khat set mai an tan nu chuan takuya te nu pa po chu anin hlat to hle a chute hun an man lai chuan ni khat chu an halama aboi hle lain an ui miya o chu alo chapa an ui po hi ala thang lian lo shim shim ani chute acha wang chuan takuya chu te thin rim ta hle in na hau ta shepa chumi hnuwa anu pui tompu ka chuan lutin ui chu enkol thaturin atita a ma se alo ngai sak lo hle takuya te nu pa hi om shangin indai dan na bang an no siam to ani chute yukari in lo ngai poimo lo em wang chuan thin remin anu pui chu abeng ta Chhuah ya chumi hnuwa takuya chu in thiam lo le ngal vatin yukari hneman tum chuan lo du lovin chuak tur chuan ati ngala ni tam vak lo liam hnu chuan takuya chu computer ma a an ngai bok chu lo thok le a ma se tun tuma ero chuan ngai dan thar nei ta tat mai ti chuan in chen da le kha kingin anu pui omna lam chu apan ta a atum dan ta chu shil fia in yukari nen chuan an in chenanga chumi hnu anu pui dang nein anu pui chu a in cha chhuah tiranga chumi hnuwa anu pui chu chen le in yukari chu anei le hnuwa a cha chuak ve le don ani ma se yukari ero chuan takuya chu lo ring chia lovin takuya chuan phatsanin anu pui thar ne na hun man dai adu chu a ring zoka ma se du thlan tur dangan nei chuan lo awang chuan lekha chu assign ta a ti chuan atu po alo in her chuak ta a takuya chuan an na tran ngalin mei chemel thatak tak te chu online in a bekwal ta a zungbun te chu mu terin ma se in nei puya a soma piang chuan atak nge ya an mu ma chu an lo nar zel ani ti chuan beidong taka omin thil then dan anu pui shil tuma arum lama vapan chuan yukari chu ang mutareng reng lo maya chutlai mun te chu zong kwal eng ang ma se yukari mel reng reng mulo ti chuan yukari chu phone ngal vatin
khovel tak taka alo let le to ti a hriat chuan makati kher mai thilom sia chu yukari hian paho satak sukamoto adam lo ni thin pa kha lo bia in apuina lo dila ti chon chu paho sa sukamoto chuan a cha chuak hi lo ni chu vele takuya chun beisen ron nei thar le in yukari chu an lo ro man sa anga in nei pui le ya som ngalin cha chuak ve vat tur chuan ati ta a masa yukari chuan a lo du ta hau lo sukamoto chu a ho sak le nun nuam zo ka pek thei awang chuan a dei tur thu a lo shil ta daya chu thu a hriat chuan takuya chu thin remin amang ang hle boka anu pui chu ron belet le tur ati in masa yukari chuan a lo ti don lo thu shilin phone chu ada ngal maka ti chuan du thlan tur dang nei to lovin a phone a chuan app chu met chuakin anu pui chu chalet le atum ta a mase tu na chuan million satni man set lo ni to in a chalet thei ta lo ani kumtam takalo liam ta a takuya chu chutlai mun khohara chuan ama chawa chengin chutia khohar taka omlai chuan ni khat chu delivery kal a chaw tur kenga aron kaltumin takuya chuan chhuah turin alo ngian lom loma khovel pa nga ya alet le theina turani don phot chuan engpo ti she anei lo thu chu ashila delivery gal po chuan engpo ti lai tak chuan abeng lo ver le in a na tho nam huna chuan hruaita a ta chuan ama ang chia chi asang tel chu an lo om rengani a movie top na chuan yukari te po lo langin yukari le sukamoto te chuan an hring dun an lo mang ve meka Otodokemono apps chu an lo la mang ve sel bokani te chuan ni khat chu yukari chuan wallpaper tur app satang chuan a cha ta a alo thlen chuan a phu zok mai a chan chu a pasal hlui takuya kha na thil cha alo deliver wangani ole ka video clear tu zong zong te in zawai chunga ka loma video dot lia kanin mule theu don nia mangtha vekule